zanina chuan Martial Universe kanen chunzom lenga episode masa khan lindongan in papet sekte ati buai lain chaw zena ron chuak thutti kan clear ho towa chupa chu in papet seka elder chaktak ni in halfway to manifestation phase alo kai towa chu energy creation phase sa stage sangber manifestation phase kai trip to tinani tengle chuan chupa ming chu lindong ani thule an sekte high level papet tu ra chu sak thu te soin chaw zena chuan makat hleya kum khat le kom lo chunga thila lo in thlag dang lam man lu tu ka wang le an sekte chu tiang no pangmai mai nan lo ti buai ngam to wang ani huwa gu chuan fa pa huwa zonga po atha thu lo soin ama po na taka liam thua soya pubala sangai turin chaw zena chu ti bok ma se chu thu chaw zena na khret chuan huwa gu chu lak lo ati hleya reka ngalin ai energy chu hip chu sakatuma ani ang mitsak lo tak le an sek ti mol pho tu chuan tangkai na an nei to lo thu asoya lindonga na lo mu chuan chu pa nun ron tur sia chu a kha theya a then hui te nge ya tha wang ani chumin hu chuan chaw zena chuan lindonga chu ngung changin a ron pana Miss Ken pa chuan chaw zena chu dagui khua alogom verang ti po khret lo thua soya Miss Ken chuan alo la khret ve ngai lo wangin tunge ni alo zota apa chuan chaw zena chu in papet seka minun rongber ti thin ani thu soin thil sul thak tak tak alo ti treu towa guyan sekte ama chawin a than vek to bokani lindonga changna chance chu a chalheya dio chuan tlan chamai tur alo ti in chaw zena chu a ne thei arin lo thua soya chaw zena chuan halfway to manifestation phase sakai to te khriata wangin lindonga chuan linlang tin ane nan chakda nain angdon hle te kha theya be chin chang na nei phain lindonga chuan ye na chu lo in sa sang turin atia chaw zena chu a be zui ngal buk lindonga be na chu chaw zena chuan alo bumol sam hleya a be let ve ngal buk chaw zena chu a chung nung zoka tang zel ma se lindonga chu be dong mai du big lowa a ice sur technique mang chu na be let ve le ani lindonga chu na golden cooling pump hangina be chun zom le ngala chaw zena chu na technique pakhat bloodthirsty demon arm mang chu no sam takin alo ti chele theya lindonga chu na demonic ape transformation hang ve le in na takin alo nek fu theya ma se chaw zena chu na ngatan fa kalo ngai lo hle ama aya cultivation level sang dai nen po anin be to ke ma wangin Miss Ken chuan makalo ti hleya apa chuan lindonga chuan technique thiam hnem wang le a technique manga ataksa ti chak wang ani thua soya ma se anin be reya lindonga chuan a hnevat lo chuan atlin rei lo zo ka ni tur thua soibuk lindonga chuan a spiritual power le mental power chopol mangkhan alo be leya ma se chaw zena chuan alo ti chevek the ani chunglama tangin lindonga chu a sky shaking technique mangina ron be tha ve le ngala lindonga chu thau chuak mai thei to loin chaw zena chuan a energy hip tu mina be sui ngala Miss Ken pa in alo mu chuan chakjok chu a chiang to hleya ngain kalmaya tum to ni mase Miss Ken chuan lindonga chu pui turin apa chu lo nge na an sektan mi tangkai takala ni arin thua seibok apa chu lo ngoin ai ngai tu buai lai chuan eng maktak he ron chuaka lindonga chu lo tho chuak le toin a spiritual fire hlotling taka a cultivate the wang khan a spiritual energy chu olsam taka lak sak the ani to lo ani chaw zena chuan lindonga te ang lano pang takin spiritual fire an nei thei chu alo be sei lowa
lindo ka chuan chaw zena chu a hne thei ngei tur thua sei buk chaw zena chu lo thin rim to hle ya in ring le ngalin lindo ka chu thlok kang thunga be kual vel mai to lowin a move sakber great heavenly destruction chu mangta ni pathian kut paruk nei hi ran siam chuakin chaw zena po chu chi ai tana lindo ka chuan destruction finger mangina be le ngal buk chaw zena po chuan alo dang zo to big lowa miss khin iten nan lo mu chuan lindonga creation technique lak chu chakan ti hleya diwa chuan lindonga chu du tok to tur atin ancestral season mu vat chu apoi mo masak jok thua lo soya lindonga po chuan diklo ti in tengle chu phuar beta thil engemaw zo duan e wangin kidnap atumani tengle chu lo thin rim hleya Marcelin dong chu atan nengai na omlo wangin ti theyang ma nei lo ani chaw zena po chu la ron tho chuak le theya in hliam na to hle ma se anin beina chu ala zo lo thua ron soya Marcelin dong chu ni danga online be that le jok tur thu lo sein tengle chu ron pui turin a lo ti ya ma se chaw zena chu kalpo kal that thei to lo wangin lindong ta chu an thlo bo san ta ni Miss Ken Kenipa chu lo noin lindong chuan in papet sector chu a cho boi hne hle thua soya an demon sector chet hun takani mel thua soi bu lindong ata chu ron lang vele in an me chemma an lo thua tengle chuan eng wangaman nge ani zotin in papet sector poi khoi chu du tak takami ezota lindong chuan huwa zonga tha tang khan papet sector poi chu a khoi dei to thua soya tengle chuan kaltir tur lo ngenin a kaltir phot chuan an sector chuan anti boi to lo tur thua sei buk Marcelin to ka chuan chuti mai kaltir atum lowa tengle atang chuan hre du poi mo taka ne ani Marcel tengle chuan a thi thlengin a zona chu chan lo tur thua soya Marcelin to ka chuan spiritual technique pakhat hi ron mangin chu technique chuan midang hret na la chuak theya Marcel chu technique chu a man chuan tengle chuan at pha hial thei don ani tengle po chu in beng dain lo thei lo in lindonga zona chu a chana ngai dona lindonga chuan manlai mun hluya kum thum kalta in papet sekten kalkhan treasure lutak pakhat an lak thua soya chu treasure chu tuna khonge omma zotani chu zona kher chu tengle chuan alo chang hre hleya Marcelin to ka chuan a technique chu mangtan ngalin tengle chuan at pha du lo wang chuan lindonga zona chu chan tur thua ron soi ngal buk chu treasure chu in papet sekte khopuya aom thua soya apa chuan an sega mi chak zong te chu ko khomin treasure chu hon an tum tur thua sei buk in papet sekte nang tinamo stil chuan hong the ni chuan lindonga tan chuan a poi thei hle dona lindonga chuan an sega miang za thin nge manifestation face kai to azo chui ngala tengle chuan a pa tiamin mi pathumin an kai to thua soya lindonga chuan hian har don hle ti kha thein tengle chu zukpan hnaya alo hlau thong le nga hle ni lindonga chuan a level 9 technique lakha tengle chu dil chui ngala tengle chuan duwa malo ti hle bok chaw zena kha ron lang vele in tengle chu mi pakhat lindonga na kidnap thua lo soya tengle pa le an sek leader ni bok teng sa chuan chaw zena halfway to manifestation phase kai to in energy creation phase kai tran ti ka hne lo chu makati hleya lindonga chuan chaw zena a hne thei dana nopang na rana ni lo ti kha thei maya an treasure honan tum hun chu a thlen trap to wangin tengsa chuan thil ti sul pala hlau hleya tuna ri chuan a fapa chan chu chu la boi pui ri lo phot turin a ho te chu ti sui ngal bok Great Devil sector on lang vele in an leader mule chuan papet sekten ma engma an la lo le an hun puilama security anti chatel tel zok chu makati hleya tengsa chu do thei ati hle ni Miss Kin chuan tengsa an na fapa nei chun po ngai tu ma salowa
an hun pui ven him chaw angai tu dana treasure hlutak an hun pui a chuna thuk ro an erin thu lo soya apa chu ran ding chuakin an seka energy creation phase kai to le a sang cultivation kai to zong te chu jin chuak tur alo in bua sai tur na tia papet sekte mun puyan tlo tur thua soi ngal bu sin ron in thlakin lindong a chuan tengleya level 9 technique la kha alo practice meka aklon te polo siam ve thei to in chu technique chu tangkai mela ti hle thu lindong a chuan a soya tengle chuan lungoi lo taka lo en bak thi the nei lo ani lindong a chu in papet sekte mun pui buloka chuan a lo gom towa an veng uluk hle ti po khe thei ngalin lindong a chuan a lu thei dan tur tengle chu zot le ya ti luina zo chu po ngai to lo in tengle chuan an hun pui a lu ruk na chu lindong a chu khil ve mai bok akong soilam lindong a ten an va zo chuan energy hla om tak hian a lo khan veka diwa chuan tengle khan thi tura do wangin chu kong chu ko mu an yerin thu lo sei bok chu energy hla om tak chu cha hle ma se diwa chuan tak seven himna technique pakhat hiron manga him takin an kal chun zom le thei phani sin ron thlakin in papet sekte chu in chung bera hol pui bera an lo kal khoma tengsa le an se khoi tu lu pa ni te chu ron chuak phei vein a ho te chuan in pei vek toy ma ron zota a ho te chuan an in pei vek to thu lo soin tengsa chuan van lam han hoi chowa ni eng chu ala mu thei ani lindong ate chuan an ban chi patang chuan lo en thlain manifestation phase kai to mi pathum chuan kha thei maya diwa chuan lindong a chu azuk chuk thla ani chuan mani in ti hlum na tluk ani thu sein an chevel chu luk taka lo en tur le hun ram chang zong turin lindong a chu ti ani lindong a chuan enge an la nga renga kha thiam lo hle ya diwa chuan chunglam lo ko kin niok lem chuan nga thua soya niok lem in tran rol chuan papet sekte chuan an ti tur chu tran ve ngalin ancestral sil chuan la chuaka hontum chuan an be tran ta ni chu vele lindong a chuan achala asil chin chena tang chuan thilenge mo alo feel ngal theya tengsa chuan in demon formation chu mang turin a ho te chu thua pe hala member zong te chuan an power la khomin chu formation chuan siam hala an palace chunga chuan thileng bial lian tak hi in siam zui ngalin diwa chuan niok lem chu mang tangka in ancestral sil chu honan tum te lo kha thiam halani tengsa chuan in blood ice technique mang chuan sil ti chiat chu tum tana episode 20 chu top ta ni